Dinthar leh Kanan inrihna bawr velah tuna kan awm mek a, Kanan lam side ah kan awm a ni. Aw hei kawng chho lam Dinthar lam kan chho tan niin a lang a, a chho thin khawp mai a lai kawng hi kawng ul tak tak mai tlan a ngai a, khawpui chhungah khan kan tlan thin a mahse traffic jam a nasa hle mai tunlai hianin zan lam thlengin chuvang chuan kan hel ta a ni saw hnungah sawnin au duat i live char char teng ge pa nen tisawn aw lo bye bye sela aw au duat i la teng ge pa an thu dun a aaa teng ge pa nuam em nuam maw aw khawngaih kan kal dawn kha khawngaih kan kal dawn kha aw sahuan ah maw umm sahuan hi a la hre ngai lo a. Chuvang chuan kan kal dawn a ni. Aw tikhanin kan thleng thla ta der mai a hei. Aw Audutin live a la conduct char char a tichuanin ih sahuan lam kan thlir dawn a hei gate bulah kan awm a tunah hianin chibai te pawh kan han inbuk a khitah hian tengge pa a awm a chuan midang pite tei te leh ritai te ho kha aw sa dah paih leh ta. An la rawn thleng thla ve lo va, hei dar thum la chan ve aw saw rawn thleng thla ve chi e, sawtah sawn an rawn thleng thla a, aw Zovala te ho an rawn kal ve mek a ni, umm chuan hei sahuan lam chu an han thlir dawn ang a, aw tikhan kan hmaah hei hi Aizawl Zoo tih lo in ziak hi kan hmu ang a, Zoological Park a ni a. Hei hetah hian kan hmu bawk a a inziak bawk a aw tikhan helam hi thlang lampang a ni a tengge pa a rawn lang a ni eh kal chak em kal chak maw aw eh an au che maw eh au rual zawt in min hmuak aw au rual zawt in an lo hmuak a nih chu. Aw tikhanin hei sawlai sawn in ticket tih fel a ngai a. Ka video siam hi ka lo confuse deuh hlek a ka hmet sual mai thei ni tah hian enge inziak aw Pu Zoramthanga hun lai a ni pawi lo dawt i lang rawh tikhan pi te te in ti hianin ticket te an ti fel leh dawn a ni hi tangkai che vat vat zel mai si a aw saw lam saw an nuam khawp mai saw mawi khawp mai tlang rai rup mai a awm a. Hmuhnawm hle mai. Aw helai hianin hei check gate a lo awm a in check leh a la ngai a aw han lut phei ro le valte te khan lut ula umm check gate ah in check leh vek phawt a ngai anih chu tikhan kan kal dawn a umm sarang lampang chi te thil eng eng emaw kha ken lun phal lo a. Aw ramsa te lo pek mai te pawh ka awm thei a nih vangin an fimkhur a nih hmel e. Aw tuna kan sawi zawh chiah ramsa te an lo pek a tih vel lai kha chu a lo ni lo a keima ngaihtuahna mai mai lo a ni a. Tikhuan ken luh chu an phal vek a khuk thil ang chi ho khu marawh chu a chhungah paih phal a ni lo tih a ni an chhinchhiah vek a an list thla eng eng nge kan ken tih kha tichuan kan paih nge paih lo tih kha a lo chhinchhiah dawn. A nih hmel e. Aw kha tikhan an thil han chhinchhiah tak te kha kan ken chhuah leh vek a ngai a kawr kha paih loh tur tih a nih chu kan ken chhuah loh chuan tunah hian deposit cheng zah kan dah a kan ken chhuah loh chuanin kha kha kan chawi dawn a kan paih man kha tikhan kan lut chho tan ta hei si hlawti te pawh sahuan hi a hriat pawn hre ngai lo ang a a awm thin a ni tih pawh an hre lo ang an ni chuan. Sahuan hi a awm thin a ni tih pawh an hre lo hrim hrim tah chuan kan kal ta a Zovala khan sahuan a la hnai lo tiraw a tia pitea te ti hian sahuan a nih tawh hi a tia Zoval sai hmu em aw hmu lo maw aw Zoval te enpuiah kan kal dawn a tia pitea te chuan aw a khai hei. Sahuan kal tih takah a nuam khawp mai a sahuan ruih mai awm dan pawimawh thu nuam tak a ni nuam tak umm sahuan kal man a awm khawp mai hei kan kal nghawk nghawk mai a ni aw hetah hian rita lo inche bai la puma pawh inche bai la te an tia aw si hlawti te an rawn ti chat chat mai aw ekhai umm aw chibai u chibai u za fel e chutia mawn le nangmahni lawm aw e rul te awm maw khawiah maw en teh u hei helaiah hian safai dahna a nih hi wow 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 hei helaiah hianin. Saphai lian a awm a nih hi e khai a va pui riap riap ve hei mawi ngang mai mawi lutuk umm hnuai lamah pawh hei a awm vung mai ti hianin saphai a ni heng hi aw helai chhungah pawh hian hei e khai a van tha nghelh nghawlh ve hei chu. Helai mi hi a mawi khawp mai a saw tichuanin a awm voh voh mai a ni a mawi hle mai saw chu duati lo en teh chuan le hmu em ka lak sawi hmu em mawi zia sawi hmu em mawi tak tak a lo awm lo saw saw nalh tak a ni hei chu tichuan an awm voh voh mai mak khawp mai aw helai hian hei exotic birds ho an lo awm a aw en teh ang aw saw sawtah sawnin vaki a awm a aw saw lai saw saw vaki hian mawi khawp mai khi khi aw mizoram kan vaki te nen a inang em a inang lo deuh vang exotic an nia aw a mawi khawp mai. Aw saw a khai khu khu lai khuanin khu khu rawn fu chho sela mawi tur ania aw helai hian exotic bird ho an awm a marawh chu lak an har lutuk net a awm vang hianin focus duangin a tih theih loh a ih manual a ngai dawn a phone hi a thar ni sia ka manual chak vak lo a camera lian kan phur anga chuan camera lian atangin kan la dawn nia mawi deuh deuhin kan en ang aw. Aw helai hian hei exotic bird kan tih ho zinga mi pakhat kha a ni a a mawi khawp mai hei hi he vaki hi chuan khu mi chhungah khuan khu he vaki mawi tak tak te khuan an awm a ni khung te khu an mawi khawp mai hei hei pui hi a mawi hle a ni khan a thlawk thla lup lup mai net hian a dang hlawm si a chuvang chuan manual an ngai a khu ti khuan manual in kan han en a aw e lian tha auh auh khawp mai kal zel ang aw hun hun kan nei tam lo em mai hei helai ah pawh hian mawi reuh hle mai hei te hi hei hram aw hetah pawh hian exotic birds zing ami kha mawi khawp mai hei vaki lampang chi te a ni hei pawh hi mawi khawp mai hei rawng hi a tawng thei deuh reuh e tia u duat te hianin lehnghal in a umm. Tichuan leiah khuan khu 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 a mawi khawp mai varihaw lampang type ni tura kal ngai mahse Mizorama varihaw te nen chuan a inang dawn lo va a mawi khawp mai. Chuan helaiah hianin hei hei hi eng nge sanghar lam pang chi nge a ni zawhte lampang chi deuh a ni a a lu han hmu thei la aw. Umm alu lam kan hnaih a hei ti khuan khu khu ni awm dan chu. Aw helai hian samuang a awm a au duatin a chhiar samuang a tia saw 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 a ni samuang chu aw eh a design teng samuang a tia umm a hming a inziak lem lo nih saw saw a mu ngawih ngawih mai a ni a muang khawp mai saw aw helai hian hei a sanghar chi khat deuh a ni a mawi hle mai a view veuh mai a ni aw mawi tak a ni hei. Umm hmuh va nuam em khu khu aw tha lutuk hei rawn kal zan zan mai e tha hle mai hei a sei nalh khawp mai aw hei helaiah hianin hei engsa vang hian ka hre ngai lo a mawi hle mai hei hi aw net hi awm avangin focus hi duh angin a kal thei thin lo a a tha khawp mai he sava hi kha net khanin a ti khawlo leh thin a. Umm mawi tak a ni hei hi aw saw lai chuan saw sangha rang chi kha a lo awm leh bawk a tinge pain sawtah sawn saw dang pakhat a awm a tih kan en a saw mawi khawp mai aw khitah pawh khian khi a nuai nalh nalh mai a mawi hlawm hle mai a khi tikhianin sahuan sava te aw khitah khian khi va vahai a ni khi khi. Vahai khi e a tha deuh lo hle mai vahai ram aw vahai pawh takah kan hmu ve ta e aw sawtah sawn saw zawng an lo awm a saw e tenge pa va kal a zawng bulah aw zawng bulah te va kal a ni. Umm e khai teng ke pa kha zawng kha i hmu em aw alo inhiat ani maw aw like comment share an ti rawh le umm pe tui teh u kha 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 hnungah zawng alo kal kha kha i bula kha zawng alo kal kha i hmu em kha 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 i hmu em aw i hlau alo aw hlau lo nih chu. Aw he lamah hianin hei pi te tei var te hovin an kal ṭiah ṭiah chu an thleng leh tual tual tawh mai a ri tai te pawh nuam an tia. Savawm kan en dawn a ni tunah savawm aw savawm kan en dawn a ni savawm en ang aw umm hetah hian hei savawmin balhla hnah lo keih nuap nuap mai a e tha telh telh hlawm hle mai helai savawm te chu umm an awmna hi a rem chiah lo a ni chhuk en a ngai a nia entu an tam tawh ang a an hre thang tawh en dawn hi. Tengge pa pawh hei en nasa khawp mai thlek duk duk mai ni. Hei helai mi pawh hi bawk run mai a he pui ther ther khawp mai. Aw khitah khian khi sava chi hrang hrang mai a kan hre hlawm si lo a hming te pawh a sen mawi em a ti hianin kan han focus a ni. Aw kan kal thui ta viau mai a hei helai hian zawng a awm tam lutuk a tia ri tai hmu thei thin khawp mai ri tai hianin umm nuam khawp mai aw zawng hmai sen a awm ang tia thla kan han la dawn a ni zawng hmai sen thla lang aw aw zawng hmai sen an hmu thei sia en veng aw. Aw khulai hian khu zawng hmai sawn an awm a an thla kan la dawn thin ang a hei au luatin camera min lo ken sak ang a kan veh thin ang e aw zawng hmai sawn thla kan la dawn tunah zawng hmai sawn thla la ang aw ka la em lang tawh zawng hmai sawn thla ka full thei em tikhan ka lang full maw zawng hmai sawn thla la ang aw. Aw helai hian hei zawk mai sen ho chu khu an va tha hlawm tel tel ve cute lutuk pakhat a mu a an chuk bul bul mai a. En nasa zawk mai sen ho chu he khai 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 tha ṭi ṭi lutuk khu aw e khu a tar tawh ni khu pakhat khu bem bum mai la. A va pui ngai em aw he nuam lutuk. He lai hi pakhat chu hei mal tat ngut bik a ti tau aniang a lungawi deuh aniang hei hi hei a mal tat ngut bik mai khu umm zawng hmai hriat ho helai hian an awm khawm e hei ṭi ṭi mai a umm thu khu ni e nice lutuk nice aw hetah hian hei. Hei a u duat hi ho in zawng an lo en a nih hi hei zawng pangai pawh ni lo hei ngo hi aw zawng pangai khawmaw a u duat hi kha aw e kha kha eng zawng nge i hria em aw hei hi a dang tlat tawh aw umm umm hei hian hmel hi hei mite chuan ngam hle mai a hnuai pawn pakhat a awm a hei helai hianin hei a thleng ngai mai a aw e hei hmel chu khu ngau ngau chu ni leu umm Mizoram zawng chu ni lo nih hi umm mawi khawp mai reuh in a aw khulai mi khu va mawi em eitur ken atang reng reng kan lo hre lo kan van ni khua lo em pawi lutuk khulai mi khu mawi lutuk. Thu a van nalh em hei lai hian pakhat awm hlei deuh mai a awm a chu chuan lo hliah bawk a mawi lutuk mawi lutuk khu zawng teh khu aw hetah hianin sakhi leh sazuk a awm em tia pite tei leh ritai an lo phar lo phar tawh mai a kan va kal ange aw hetah hian hei sazuk te a ni khu sakhi te. Sakhi awm lo tan sazuk helai mi sazuk a ni hei mawi hle mai ki chu a va nalh ve a rawn chhuak thei lo mi khu khu a rawn chhuak thei nge khu khu tah khuan a nu an nia ki nei lo ho khu maw a tuai te pawh hian ki hi nei vak lo thin a a mawi hle mai helai chuan hei hei hi chu aw helai mi hi chu a pa a nih hi hei a ki hreu ve van mai lawm sazuk. Mawi hle mai. Awi an mak e, an rawn en ve that zel tho. Umm sazuk ki hreu mawi tak mai nei pawh hei hnai set saw tak an han la ve a, a nuam ve hle mai aw. Aw khutah khuan khu exotic animals exotic birds ti teh ang zinga mi kha ni emu lampang a ang a khu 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 mawi khawp mai lu pawl a ih emu ang ka tih kei chuan maw khu khu. Rawn hnai sela hei duh ang angin lak theih loh a a karah hianin thir len in a inhung vek mai sia chuvang chuan hmuh chian pawn har deuh hlek a ni mawi khawp mai khu khu. Aw helaiah hian hei keipui vaki var tih te a awm hmel a khu hu lo hian kawk thla vu mai kan hmu thei ngem aw umm ti hianin hei kan kal thla chak chak mai a khua lo tlai tawh deuh bawk si a a duh ai chuanin hun hi kan ngah lo a ni pawi khawp mai aw saw laiah sawn vaki var sawn lo awm far hlawm mai a mawi hlawm hle mai sawti hian chuanin en hnai dawn chin ang aw. Aw hei vaki var chu saw tukhumah sawn a pir vau mai a a mawi khawp mai saw saw sawtiang saw an ni a then chu pir nei lo pawn awmin ka hria tiraw aw khu te mi pawh khu a pir lo a an ti pir ve thei zawk nge ka hre lo a khu an hmuai dum kalh mai mawi viau mai ni aw hetah hian pakhat hian min rawn hnaih hriau hriau mai a tha reuh ve hei teh hi aw han inti parh teh umm. Net hian a block sia maw buaithlak lutuk hei hi umm ti hian hei a rawn kal hnai ve hriau hriau hei te hi saw a mawi kilh kelh khawp mai umm mawi reuh lutuk zo vala ka ngai tih nih saw aw e hei kut te pawh rawn seh thei nih hi hei aw a rawn ngam pa reuh lutuk lo awm reuh hle mai che cute tawp. Aw sakei awmna lam kan pan mek zel a heti hianin rawn bye bye ula aw bibi party te aw han pe teh u nia like comment share kha umm sakei rim an am ta aw sakei rim an am tan e rim chhi an ti hnar an hup hriau hriau tawh mai aw sakei sakei zawng a turu deuh a ni e. An ti hrak tawh mai an ti hrak mai sakei awmna kan kal chu umm sakeina a hamna thing a nia khi ham chik hrup mai khi tiang khianin amah hi bi bo tlat mai a chhakah khian a tawm a lang thei lo laiah aw retain dang ka hmu leh e tia piah lamah sawn retain a dang a awm leh e tia hmu thei khawp mai retain sa. Umm a lang ve deuh te an ti a en chin ang aw. Aw khitah khian khi sakei chu kan han hmu thei a a awmna khi a buai thlak khawp mai hei en har laiah tak mai awm tlat mai a khi khi aw han tho chhuak se la a ding lai te pawh hmu chak awm hle mai mahse a thawh hmel loh riau mai leh nghal a awm dan khi pahnih an awm a a hran ve ve in. Hei partition in a dai dang a a lehlamah hian pakhat a awm bawk a a lang lo lai an awm ve ve a ni hmun har khawp mai pahnih hianin khilai hian pakhat a lian zawk khi khi tikhianin a bawk tlat mai a khi khi thaw tum hmel bawk si lo a khi. Han tho chhuah sela rawn tla sela hmuhnawm dawn nen chuan aw pawi khawp mai an awm dan hi. Pakhat zawk bawk hi khi khilaiah hianin tikhianin awm ngai ang khian a awm ngar ngar mai beng a ti phu leuh leuh a. Aw helaiah hianin well pick board te ah well pick leh well board te an awm a ni. Umm hei tah hian sanghal an ni hei hi hei an tha ther ther khawp mai. Pahnih an awm a umm hei hi sanghal chu a ni hei vawk a ang khawp mai a ni sanghal hianin saw a ngho ala chhuak lo deuh a a chhuak ve lek lek tawh a ni saw umm ti hian kan hmu a hei chiang zawk hianin aw sanghal a ni hei hi net a awm a chuvang chuan a fiah fai vak thei lo a ni sanghal a ni. Umm pahnih an awm a ni hei a chhakah khian sakhi a awm a kan en leh dawn a ni umm khitah khian khi chinghnia an awm a pahnih an awm hla hle mai mihring hi an nel viau bik lo a nih hi ni pawh khianin an vei thauh thauh reng mai a umm valte te pahnih pawh hei a induat sawt khawp mai umm admin admin tunu nen an kal zel a ni ti hianin. Duat chal chal khawp mai. Aw e hei mawi tha tha hlawm khawp mai sahuan kal te. Aw umm BB party sahuan kal an ni pui khawp mai thak thak mai a. Aw khitah khianin khi ha huk an ni a spider monkey a inti helai hian a notice board ah chuanin ih ha huk hi Ei zawng nen a inang lo a, an ban te se an danglam daih mai a, tlai tawh em mai khua hi chuvang chuan. A fiah mawh tawh a ni thing karah a awm bawk sia hau huk a ni khi khi. Aw khi tah khian khi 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 a hawi danglam hle mai a khi a hawi her khi han en ila aw a hmel khi danglam khi khi exotic bawk a ni lo maw khi pawh khi umm a mei a sei zan zan khawp mai a aw khi a nalh khawp mai khi khi umm a u duatin Oggy hmel ang a ti aw cartoon Oggy kha ang a ti a ni a hawi zuk zuk mai a ni khi. Aw a movement khi danglam khi khi. Umm e khai va mawi em. Ai mi hi mei a sei tha zen zawn khawp mai hei. Saw saw a awm na saw thim nghulh mai hei ti kawh ngawh ngawh mai mai. Sei tha khawp mai. A hmuh nawm ve hle mai tih a ramsa ataka han hmuh theih hi a hlu hle mai. Aw helai hian hei exotic birds nichina emu ang kan tih kha kan hmu hnai ta a. Umm a mawi khawp hei kan hmu chiang thei ta hei hi hei mawi kalh kalh tak a ni eng sava nge kha kan google khan enge kha Sams enge kha emu tih mi kha emu chu ang ka ti maw mahse emu lu ni si lo a awm dan ni emu ah chuan teh ang ostrich emu kha chu lian a maw. Ostrich chu hei an lian fe dawn a maw? A mawi khawp mai. Kasawari. Aw kasawari anih chu. Khawi lamah te nge an chen a eng nge an tih thin? Umm kasawari a ni khu. Mawi tak a ni mawi tak hei delh delh mai na. Umm mawi khawp mai. A thlangah pawh khuan an awm a khu khutah khuan in bawk run mai a a thlangah khuan chhuang hlai tha awm bawk an tih nih chu an mawi khawp mai hlawh kan haw dawn a ruai kan hmu a khua thim tep tawh a ni hetah hian pite te ho in sakei an veh leh a chiang tawh lutuk an tia kan en dawn a ni. Aw sakei pawh khi lo chiang ta ve vawk hle mai tikhianin chiang takin kan hmu thei ta pakhat zawk kha kal hruau hruau mai a en teh ang aw. Aw sawtah sawn saw sakei chu chiang takin kan hmu thei ta e khai a va han pui hriau hriau ve le hriau hriau mai a a rim pawh turu a a hmuh nawm hle mai sakei zat chu pui tak a ni pui tak khi. Pui viah viah khawp mai aw kal liam a aw he lamah hian khi kan han hmu leh thei a a pui hriau hriau khawp mai aw hei a mawi zia hi a turu tak tak a lang a khai pui lutuk pui lutuk pui lutuk aw lut dawn saw a pui khawp mai sakei chu turu tak a ni e rim pawh. A rim pawh turu hle mai. Aw hei pui trek trek tak a ni a sakei chu a turu beng beng tak a ni hei zelh zelh mai na pui tak a ni pui tak T V en ang chiah ka nia chuvang chuan mit lawng ka en ve lawk nge la tawh lo mai ang. Pui khawp mai sakei nge nge chu a turu e umm tikhan ni a lan dan chu chuan hetah aw pite te hi Samson la la a tah sawn aw hei tihianin a tawp thla ta a a. Khu lamah khuan conservation breeding an tia an inthlahpunna lam a ni tawh a chuan helaiah hianin hei ti hian ehh eng nge ni canal chu ni aw zawng lo mai a tui an luan kual tir a tah sawn sumsi te pawh a awm bawk a ni a tha khawp mai hei sahuan hi aw vawiin hian hei thian pasem spy min kalpui ve a lo awm khawp mai a ni hi aw a inpekna a sang thin hle mai. Umm kan haw chho dawn ta a a nuam khawp mai kan kal lo ang tih ka hlau aw pi te te pawh hei a u duatin thla lak sak a a nuam em tawh nuam in ti em a u duatin post ve dawn e aw post dawn e post dawn e umm. Tengge pa nen post a ni aw a khai va nuam veng veng ve sahuan han kal meuh chu sahuan meuh han kal chu nuam hle mai a ni. Hmm. Nia hun thawl nei fan chhuah vek pawh chak awm. Aw helai mi ho pawn thlawk pharh pharh mai lung an ti leng dawn khawp mai bang tha vek ulen vai le bye bye. Kan haw dawn ta e. Aw haw dawn ang ruai khi khi lai khianin khi chuk hian lo bawk thup hlawm mai a khi khi enge nih kan hrelo a en leh lawk dawn ni. Aw savawm lam chi chu ni e khi he khua tlai tawh a thim tawh riau mai khan ti eng chawp a umm an ni pawh an mut a chhuak tan tawh te pawh a ni ang khua thim dawn tawh a khi an va mawi em aw kan hmanhmawh tawh sia hun rei kan nei tawh lo ve kha sava ho phei chu kan bye bye tawh a nangni pawh bye bye mutui vek ule. Umm hu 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 kan haw tawh dawn a umm light kan chhi tawh a ni lung leh an thlak dawn mange ralte tiraw lung leh an thlak dawn khawp mai hei.